Cherzawl-ah kan kal dawn na ih kumin Diamond Jubilee a Diamond ami kha kan lawm tur hi Diamond Jubilee kan lawm dawn a kohhran in chuta lungphun sub committee ho in ah kan lungphum tur phun tur tuakin char zawl ramah chawhmeh awm ang ang ah kan la turin kan kal kan feh chhuak dawn a mi pasarih mipa panga leh hmeichhe pahnih an ni kan ni ah zan khat kan riak ang a chuanin zan khat kan riak ang a naktukah tlaiah zanah kan haw leh ang kan dam chuan kan hlawhtlin ngei kan beisei hei hmuh reng e. Aw vanvate kan thleng tawh a hei tui in kan chawl a ni. Aw hei chip hi local diamond jubilee lawm tura kan inbuatsaihna kawngah Lungphun committee bik ten sum tuak nan. Sum tuak nan ni lo ua chadan a mum anga. Aw. Kan Jubilee lung tur ber kha i inlarna tui dawn ngaw ah a awm e tih kha hmu tlat mai a hei hei hian chu chu inlarna a nih ve miau avangin kan han kal tawp mai a hei mi pasarih kan in select a kan school ah chu duh aiin kan chhah vak lo a hei hei hi defender tha lutuk mai a nia awm khauh bawk si. Aw hei hi chu hei a khum parh lutuk a hmel pawl ang hlei thei lo ni hi hei hi cowboy hun lai chu ni se snap lun ta an tih kha aniang aw hei hi kan chairman ani hi. Hei hi ani hi refreshment lam atangin ih min rawn tel pui a ni aw ni hi vanvate chawrzawl kai kan tih chu nih hi aw hei hi kan finance tlang lawn te pawh in ring nghal a hei division puk kham te pawh an lawn nghal mai thei a ni. Char zawl ram hi darkar khat leh darkar hnih kan la kal thleng leh maw zo vanvate. Chhuk hlir kan kal a kan thleng a vanvate chho hlir kan kal leh dawn ni hmawng tlang chho sanghnih saw sanghnih paruk a u liana te a chi khi te inngaihzawn lai a kan kal kan chhunzawm dawn ni umm. Nuam khawp mai dawnin hahthlak mahse. Mawngtlang chho mau hi dawm khawp mai hei a lo ram chang tawh a a dik chiah kha lai kha kawng a nih kha mawngtlang chho kan nu leh pa te khan buhphur zahnih dawn te zahnih te an lo nei nia an chhek thin a heng lo han. Hmawk tlang chho. Tlang kan lawn tan chiah a ni. Kinah kan rawn lang leh ang. Kawng mumal awm si lo ta hnim pawl chawp ang a ni. Hmawngtlang tu lo hlui maw? U Chama te lo hlui a lo ngaw tawh khawp mai a ngaw tih ah khanin thing ni lovin mau maw hei aw arsi a kai thut tawh ih dai hnai te te nei lo hian heng lai te hi han nei leh pei la kan nu leh pa te ang khan buh phur za zahnih thar theihna. Ania ih mahse mihring kan changkang zel a kan changkang rualin kan eizawnna changkang chuang si lo a dai hnai te te ah phur sawmhnih sawmthum ten kan tia chung ai chuan kan nu leh pa te kha lo hah deuh mahse heng lai an han bawh thin hram hram kha phur zahnih zathum te. In nei thin a eh sanghnih leh paruk kan neih tawp ber khan phur sawmriat kan thar a keimahni pawn buh kan chil ve hrep seng ve hrep hman tawh a ni maw kum kum sawm pali ka ni khami khanin char zawlah khan ka riak hrep tawh ka riak hrep tawh a buh kan seng a buh kan chil hrep a ka u a ziki nen khan. Hahthlak lutuk a. Umm chu chin khat leh chanve pawn sawmriat thar theihna a nih chu ih han bawh pei la chuanin an sawi kan rual u ten an sawi ve ziah char zawl ram an tih ziah lai kha a ni maw kan pan mek a. Mau hi hei a tha khawp mai hetianga mau tha hi ka la hmu ngai lo a dai hnai te te kan kal thin avang khan a lei tha bawk si u lian u lian a pawn neih leh a awt khawp mai hei ni hi taima hrim hrim ania hei a la nei leh maithei a ni. A hmun a tha si a ram chang bawk si kawng hi hei kal ngai loh na mah ni se a thelh khawp mai a hei a nuam tawp ni mai maw. Hreawm hi hreawm viau mahse kalkawng kha a hreawm reng lo a tian nuam tak tak te kan kal a hring nun ang chiah a ni hring nun ang chiah mihring nun ang deuh chiah a ni mai changin a hreawm a changin a nuam a changin a hahthlak a changin a hahdam a tiang vel khan zanin kan riak anga pholeng kam velah. Chuanin sertawk kung awm ni maw. Hei an mau hi maw hi tam tak hian kawng hi kan in clear zeuh zeuh maw. Sawtiang saw sui sui zia kung a ni em saw saw u a chan sawtiang ding sang saw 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 sawtiang saw mi damdawi a ram la khui an tih thin kha eng lo a chhan awm mi zun kawng hnai awm tih velah pawh. Pholeng pholeng. Kan han cover na chhan chu kal zen zen a ni lo char zawl ngam hi a hlu a dah tha ta te. Mi mal ang phei chuan an kal peih an awm lo a kohhran. Hrui zik hrui zik. Kan inthen leh dawn nih chu. Char ram hi a han tlawh zen zen a nih loh avangin a hlu a kan han cover ve hram hram a ni. Nia char zawl la ni lo pho leng a behbawm. Hmawng tlang leh chheh vel chauh kan la nih chu char zawl pawh darkar hnih vel kan kal tawh char zawl kan la thleng lo maw in hrethiam mai ang ni le kal ih kan unau hianin school kan chawlh apiang hianin inrinni hianin thil phur turin kan lang thin a vel in hriat in hian. Hmawng tlang phah hang khan nichina kan chhohna hang ka tap nasa thei lutuk ka a rit lutuk hi maw tah belh ta reng reng chu ka tap nasa thei khawp mai pai pai em kan phurh theih tir atang khan char zawlah khan thil phur turin inrinni school chawlh apiang hian kan lang ve thin a ni chu kan unau ngaihawm khawp mai. Hrui zik kan khem mek hei hrui zik hei a hling en pho leng lui mi tuna kan awm na hiu zo khi zawng cha ra kan hmu fuh hlauh mai kung hnih tam lutuk aw tam lutuk khi khi lai khan maw zawng cha kung kung hei hei ai ha. Zawng cha zawng cha Tiếng ấy nó vẫn cái chuyện này nghe. Ei lawn dawn lo a lo hmasa zo hmasa sa ka chuan a tha nei aw patling Kan ui bawk sia kih kha kan ui bawk sia anih chu maw hei nakinah kum dangah te pawh kal leh awm thei a kha kha ui awm ve bawk sia anih chu an kep hmarua chang rual ei sang tawh zawk ania hmarua ti sang tawh zawk ania aw liana chu la kep na nge rabi chu duel. A kan hi thla kan lo lak ve kan nu hmuh ah. Ka thir na lamah chu ka ring a tam. Maruat a kak i thleng tawh lo. Van nei thlak. Ai a sang ve ni maw a ngil sia kak awm ei bawk si lo a zawng tah a u lian a pawh khi kep tan dawn nia. Mi kep lai lai helam lo hawi rawh te ti e e e. Marwa ti sang ber dawn nia kha u lian a san khal dawn che. Rah khi bawr tha deuh deuh rah khi helai a chunga mi pawh khi. Hei hi kan zuvili lung chu zuvili lung chu awm ler lutuk a. Patlingin patlingin an thil tum tawn thut ngai lo. Aizawl ramah hianin.